Kan chuangin kan lo lawm a che. India rama naupang chawimawi sang ber dawngtu Esther Hnamte, Lunglei Pachuan, Lunglei leh Mizoram hriatna min pawhchhuaktu Esther Hnamte kan chuangin. Local Council Chairman College Veng ka ni. Vawiina Israel ram hmuhna te India rama naupang awmsawm paket chin chawimuaina sang ber Pradhan Mantri Rashtriya Bal Puraskar kawnga lawm tura kan sawm kan official te leh heng hun min rawn hmanpawttu zawng zawng te Local Council leh All NGO College vengin chibai kan buk tak meuh meuh cheu a ni. Helai hmunah hian programme siam a ni a, kan programme te siam chhuahna ka nei ang a. Kan programme a siam chhuah zawh hunah kan programme angin kan kal chho zel dawn nia. Tunah kan hun ser hmantu tur Upa A Biakbuansanga kan sawm ang e. Awle, Kristian kan ni a, Kristian anga kan thil tih khawmnaah chuan Pathian biakna lam thin a ni. Dunia pawh hian chu chu Kan hun serhmangtu Upa si Biakbuansanga chungah kan lawm tak zet a ni. Tunah chuan Twenty Assam Rifle fight pek kan sawm a, an nin helai hun an hman chhung hian mipui a thei thei kan ding dawn nia, Assam Rifle fight pek kan sawm e. Hi a kan ringtu paite te i chungah kan lawm tak zet zet a ni. Awle tunah chuan He kan programme a tul anga mi hawisak turin nula Pi Malsawmkimi hnenah kan hlan tawh a ni. India ram mi tluk leh ni lo khat leh point pali pasarih mihring cheng zingah hianin chawlhmawina sang tak mai naupang kum sawmriat chin hnuai lam pang tan a tawn thin a. Sangha zakua zakua paruk atang khan sem a lo ni tawh a, amaherawh chu kum 24 a nih hnuah Mizoram atangin Mizo naupang Lunglei mi, Lunglei College veng naupang Esther Lalduhawmi Hnamte in a dawng hi kan chhuang tak zet a, kan lawmpui em em bawk a ni tih kha a bul ṭhen nan kan rawn sawi phawt veng a. Tichuanin a bul ṭan nan amah khan zai a tawh kha an chak viau rualin kan power supply te a theih loh leh avang khanin a chhungte lam atang khanin khulaia an zin leh eng nge award an dawn dan ang chi te kha sawi tumin rawn zawk hmasa phawt ang. Awle, a hmasa ber tan chuan vawiin nia Lunglei mipui te kan kan naute. Kan tunu kual liau liau ve na laiah hun tha tak mai an lo siam an lo buatsaih hi keini a chhungte chu kan lawm a, kan lawm avangin kan mipui a luang a ni, kan inchhung thei lo a ni. Tin, vawinia kan official te helai hmunah an rawn tel a, vai chungah lawmthu kan sawi a, tin, mipui helai hmuna lo kalkhawm zawng zawng te I chungah lawmthu kan sawi duh a ni. Chuan kei hi beiseiah ka ni a, Esteri Khutea ka ni a. Tichuan tun he award Bal Puraskar award rawn ah hianin kei hian ka kalpui a, kalpui ngai te ka kalpui sak ve thin a ni. Tichuan report hi thui tak pek dawn a ni lova, tlangpui kan pe thuak thuak ang e. Tun tum kan hemi kan zir kawng bikah chuan hun tui danga tum danga kan kal nen ang lo khawp mai a, sorkar laipui central thulam programme a nih angin hun a tight em em a, kan buai em em a thin a. Puitling tan pawn a hahthlak em em a, naupang SL tan phei chuan a hahthlak dan tur chu hriat theih ka ring a. Chuvang chuanin kan rawn haw pawh hei chau hle a tih pawh amaherawh chu Pathian hruaina in tluang takin kan tih tur te tha takin kan zuk let thei a tih kha kan sawi hmasa duh a ni. Tichuan day one day two ang kan sawi anga. Ni 23 tun thla khanin Lunglei atangin kan chhuak a, Lungleia kan va velna zawng zawng hi Mizoram chhung kan va velna hi kan Women's and Child Development Department ten engkim min tumsak vek a, kan CDPO Thimabingi te nen ruahmanna engkim a kan siam a, anni kaihhruaina hnuaiah VIP treatment kha kan nau kan naute kha VIP treatment tak tak a an pe a, an chungah kan lawm a, hotel la ni se hotel tha ber ber a tiang chuan min thlen tir a, an chungah khan lawmthu kan sawi duh bawk a ni. Tichuan Aizawl kan thleng a, anni Women's and Child Development Department te khanin fooding engkim kan expense, lodging expense hei ang zawng zawng kha kan accommodation zawng zawng kha anni an tum sak vek a ni. Tichuan hei hnihna ah hianin ni 24 hian Aizawl atangin Delhi kan pan thla a, tichuan Delhi kan thleng thla a, a hmunah airport ah khanin min lo hmuak a, Esther-i tan hian officer, license officer an tia leh staff chu maw chu an pe thlap a, Esther-i thil thu mamawh zawng zawng buaipuitu tur anga an rawn ruat tawp mai a, chu maw chuan min lo hmuak a, tichuan tluang takin Delhi kan thleng thla a. Hotel, five star hotel ah te kan thlen ve phah loh na tura kan ngaih chin ah te khanin kan nau te vangin chuanin kan han thleng a, Ashok Hotel tih ah khan kan thleng a, chutah chuan kan thleng ta kha Parchin nen chuan lo lo awm a, a ropui hle mai a, hun kha type kan tih ang khanin Heng ni hianin tlai an thleng kha media hrang hrang khan lo awm a, tah chuan interview te engkim kha ti nghal a, tih chuan kan buai nghal hle bawk a ni. Tichuan a tukah hianin thumna khanin ni 25 Christmas ni tak kha a ni a, Mizo tan chuanin a uiawm duh khawp mai a. Ni 25 ah hianin zingkar atangin kan buai a char char a, a tuk ni 26 award sem hi tur atan engbuatsaihna kha ni lengin kan nei a, hemi ni hianin hmun hrang hrangah kan kal kual a, chung laia an programme chu a nih dan tur ang thlap a tei ngaihchhin avang khanin uluk takin engkim kha rehearsal kha kan nei bawk a ni. Tichuan ni 26 kha award sem ni kha a ni a, hemi ni hianin. Zing dar nga dar ni vel thleng kan inbuatsaih tan a, sawi ang khanin khawlaia sorkar la tui program a ni a, police te medical lampang te insum fel zut zut mai a, chung karah chuanin venhimna tha tak nen hun kan hmang a, he award hi Vijayan Bhavan ah kan India ram President Draupadi Draupadi Murmu chi khanin he award hi a hlan a, tichuan hemi zawh hianin kan chhuak leh vang vang a, Bharat Mandapam ah khanin interaction with Prime Minister, Prime Minister te an inkawm ho na khan nei a, tah chuanin SME a van nei leh zel a thin chu a award lak pui te kha. A then chu huaiset lawmman te a tiang la kha a ni a, huaiset a han saw viau tur kha a awm lo thin a, amah chuanin a zai ti khan khawi hunah pawh khan a zai thei nghal zel thei a, chu chu khulaia kan ram hruaitute pawh an ni Australia khan puitlang bu deuh bik ni te pawh khan a hria a, Pathian hmangaihna Pathian a hmangaih bik a ni tih te pawh hriat theih ka hria a. Chutiang chu nia chuan hemi zawh hianin Prime Minister ho khanin Message to Children of All Over India tih kha program an nei leh a, hemi ah hianin khulaiah thil hrang hrang leh hnawm hrang hrang a kan en ho bawk a ni. Tin, kan vah vel a hrim hrimah hianin a chang chuan amah a amah chauh a awm thin te kha a ngai a, tah chuanin a changin a lo tap leh a. Aizawl kan rawn pan chho ta a, tluang takin kan rawn thleng a, vawiin ni thleng khan. Betu eng nge niang company lian tak tak te mi hrang hrang rawn rawn dawrtu rawn sawmtu hi an awm a, kawngah pawh kan rawn tlai phah a, vawiin pawn khatiang kan biak kual avang khan chu chu a van nei em em a, chuan heng zawng zawngah hianin heng program zawng zawng hi tihhlawhtlin vek chu a har ang a, hma kan la zel a, a zirna te tiba hna lo zawng leh ama hriselna pawn nge a tlin tawk tur ten tin ama tension a sang lutuk loh nan te pawh heng tuna rawn betu te sawmna dawn te pawh hi a chawp te te a tihhlawhtlin kha kan tum a ni tih kha kan report a ni e, khati zawng kha a ni e ka lawm e. Estheri a inbuatsaih chhungin Estheri hetiang anga Mizo zinga chawimawina dawng thei hi naupang chu sawi lo puitling zingah pawh kan la awm lo a, chuvang chuan a chhuan awm em em a, chuvang chuan a pual hianin kut inbeng ve hrim hrim teh ngu ring thei ang ber khan awle lo sawm ang. Leitlangpui ka vang khua puan ang i chu dawn lo. Program angin kan kal leh tawng a, Today our respected Lunglei Deputy Commissioner Madam Navneet Mann present with us and we are very grateful to her for giving us her valuable time and now I would like to invite her to deliver her speech. Christmas leh Kumthar Chibai vek ule. Firstly, on behalf of Lunglei District, I would like to welcome Esther and her entire family. And I would heartily say that on behalf of the entire district of Lunglei, Lunglei town area, we all are very proud of you, Esther, for this commendable achievement. And I would say that this achievement is not just for Esther, for her family, but for the entire community, for the entire state. Through her beautiful voice and through her innate talent of singing, Esther was able to win hearts not just of the entire state of Mizoram, but as well as the entire country. And Lunglei and the people of Lunglei are proud of her for her achievement in this respect. And from our and from my side, I would say I would give a very small suggestion that this is only the start for Esther. So I wish her and we wish her all the very best. And this should not be the ending, but the very beginning of a very bright future for Esther. And once again, I wish her entire family and Esther heartiest congratulations. And hopefully we'll see Esther in even bigger names and on in even bigger platforms in the years to come. Thank you. We extend our sincere thanks to Madam Navneet Mann. We are very glad that you joined this program. Tunah chuan Pi Arlo Hmingliani, CDPO, thusawi turin lo sawm ang. Aw, awle. Vawiinah hian WCD, Women and Child Development, aiawha helaia lawmthu sawi thei leh Estheri te leh a chhungte chunga nge lunglei a tih hming thatna zawng zawng avanga lawmthu sawi thei a department aiawha ka rawn ding thei hi ka lawm hle a ni. He Pradhan Mantri Rashtriya Bal Puraskar 2025 naupang India rama chawimawina sang ber dawng thei tura lunglei khua leh tui Estherin a dawng hi kan lawm em em a, he lawmman he lawmman ti mai ang he Pradhan Mantri Rashtriya Bal Puraskar hi kum dangah pawh WCD hian a lo buaipui tawh thin a, I India Mizoram chhungah hian project 27 kan awm a, Lunglei ICDS project hnuai ami in a dawng hi kan lawm em em a ni. I vawiina ka sawi duh ve chu Lunglei khaw chhung, Lunglei district chhunga i hianin he lawmman ang hi dawng leh thei tur hian nomination hi kan siam ve thin a. Tun kumah pawh hianin eng engemaw nomination dang chu kan siam ve thin a. Criteria hrang hrang a awm a, criteria paruk a awm a. Esther hian Art and Culture hnuaiah a hmu a, kan naupang dangte Lunglei District chhunga naupang dangten heng ang criteria huaisen lawmman te, Science and Technology tih te, nge mi bik hetiang ang chawimawina ang chi kha i helai keimahni department in kan lo hre vek lo pawh a ni maithei a, kan Anganwadi worker te kal tlang khan nomination kha a siam theih reng a, online a theh luh tur ni vangin Kan department in hma kan la ve thin a, kha kha Lunglei District chhunga Lunglei ICDS project chhung a ni bik ang chu. Khatiang kha an awm a nih chuan khawngaih takin khatiang naupang bik, special bik an awm a nih chuan khang ang kha rawn report zel tur khan kan ngen cheu a, ih tin kan report khan an tling dawn tihna a ni lo a, ih khu lama a lo en dik tute khanin a criteria hrang hrang atanga an lo en khanin chawimawina kha An dawng thei a ni, hetiang chawimawina hi an la dawng thei a ni tih kha ka sawi duh a, chuvangin chu chu ka chah ve duh che u ni WCD hmingin i nachinah khan lawmthu kha min hrilh a, keini kha chu Ministry of Women and Child Development ina he Pradhan Mantri Rashtriya Bal Puraskar kha i Kan tih nge i hnuai ami a nih vang khan Lunglei project hnuai a lo ni bawk si khan keini khan hma kan la loh thei lo a, helai tangin hma thei tawpin kan la a, vip thei ang berin i hma kan la ve a, Lunglei atanga kan phak tawk angin Aizawlah Lunglei bawk ami Lunglei department Lunglei ICDS hnuai ami tho kan circle officer in a lo nodal officer atan kan hmang a, Ani in airport a thlah te lam te kha a hna lo nei ve a, anmahni chhungkaw chungah pawh hian kan lawm ve em em a ni. Lunglei hian kan chhuang a ni. Lunglei ICDS project bik pawh han kan chhuang a, Mizoram WCD hming pawn lawmthu ka sawi a, ih nachina ka chah ang khan Lunglei district chhunga naupang mi bik inhriat te kha chuan ih kha chu khawngaih takin veng tina kan Anganwadi worker te kal tlang khanin nomination kha a theh luh thei a ni tih kha kan sawi ve leh a ni. Ka inzavai chungah ka lawm e. Hello. Pi Lalhmingliani, CDPO Women and Child Development chungah kan lawm e. Aw Estheri hi Lunglei College veng te chuan kan chhuang em em a, amah hi a hlawhtlinna hian kan lawmpui tak zet a ni tih kha entir nan chawimawina thil pek pek kha kan duh a, lo inring nghal mai se a hmasa berin join NGO aiawh kha lo kal se, a dawtah MHEP, chumi dawtah YMA atang khan lo kal se, Estheri leh chhungte kha lo ding lawk mai se. Citation hi a mal te te a inpek chuan a tarna hmun te lam te pawh hi a buaithlak ve thei tiin joining kan siam a. Local Council Chairman leh MUP, yma leh MHEP President theuh ten hming an sign a ni. Hun te lak hek zawk loh nan a chhung thu hi chu ka chhiar tawh lo mai ang a. Estheri, kan lawmpui che, kan chhuang em em che a ni tih entir nan he lawmpuina thuziak hi College Veng Local Council leh All NGO Committee aiawhin ka hlan a che. MHP te khanin thil pek kha pek tur khan nei bawk a lo kal nghal se. Yma lampang kha. Aw mimal pe duh pawh khan awm mual a, amaherawhchu chu tunah hian kan inko nghal lo ang a, chuanin khua te hi a vote a Estheri hi hla kha a lawmman lakna ti mai ang, ih India rama ih A larpui em em Vande Mataram kha saktir ngei kha kan duh si a, chuvang chuanin tunah hian kan ko leh nghal mai ang a, a aw te kha lo chhang ang tih kha hlauhma avang khanin ih helai khan lo inbuatsaih se. Hello. Aw Esther kha lo la thu lo lawk se zawhna tawi te pakhat lek hei Prime Minister Pu Modi a keini chuan a takah pawh kan la hmuh loh laiin an ni kha chu an lo zai dun a, engtin nge zai tur khan a sawm che nge? Zaithiam min ti. Zaithiam min ti maw? A chung kha i hrethiam em? Umm. Chuanin pakhat leh chauh i chap khan kan hria nga tinge i chah a? A zak aniang aw awle lo thu mai rawh se. A zin chau bawk sia kan kawm vak lo mai ang. Awle tunah chuanin thusawi kha kan ngaithla leh phawt ang a. Lunglei West bialtu mla Pu Lalhlimpuia kha thusawi turin kan sawm ang a, chumi dawtah Pu Lalzuithanga LMC Chairman kha kan sawm leh nghal dawn nia. Awle, vawiinah Esther Lalduhawmi hnamte Pradhan Mantri Rashtriya Bal Puraskar 2025 Award India ram President kut atanga a hawn lawmna a local zawng zawng te, kan official te tin Assam Rifles lam te, Kan DC erawh chu program dang a nei avangin a kal liam hman a, inzavaiin ka lo welcome chauh a, Lunglei West mla ka nihna ang pawhin inchungah lawmthu ka sawi hmasa a ni. SN Hnamte hian vawiina a lantir chu Mizo hian India ram ropui tak leh ram zau takah hian An thlen theih chin hi kan thleng thei ve ni tih a lantirin ka hria a, pian mai hi chu a har lo a, piana nu leh pa enkawla thana kan nih tur ang ang kan nih theih tawk te te nih ve hi a har miah lo. Chu chu mihring tung chho kal leh seilian leh pianga lo thang lian tan hian A nih phung tur reng a ni. Nimahsela vawiinah hian Esther Hnamte hian a represent chu India ram pumpui ai a awh zo va, chu chu College veng atangin bul a rawn tan a, heng zawng zawng hi ama tih a ni lo tih a hriat a, kum kua lek tunah hian a la ni a, India ram pumpuiah President Award kum 18 hnuai lam ten an dawn thin chu Mizoah a dawng hmasa ber a ni thei hi. Amah a chhuanawm rualin vawiinah hian kan ngaih kan sawi hmaih theih loh chu kan ngaih pawimawh em em chu a nu leh pa te inpekna niin ka hria a. A bik takin a pa erawh hi chu engteh chiam a tih vak bik ka ring lo a, a nu erawh a fak awmin ka hria a, heng zawng zawng lo thlen theihna hi a nu leh a chhungte tanrualna a ni. Chutih rual chuan I also like to express my sincere thanks to Assam Rifles for contributing the level of this very moment. Assam Rifles te chungah pawh hian vawiinah hian lawmthu ka sawi duh a, a chhan chu an contribution hi Estheri tan hian a sang em em a, anmahni promote amah promote tu hi anmahni a ni tak zet zet tih kha kan tarlang duh bawk a, vawiinah hian an commandant te pawn an ngai pawimawh a, tin band party hial an rawn present thei hi An chungah pawh lawmthu ka sawi a ni. Tunah chuan College veng naupang, Lunglei naupang, ka bial Lunglei West naupang chuan India ram pumpuiah nihna neiin award ropui tak a dawng a. Tichuan he khawvelah history a rawn siam a, Esther Hnamte tih kan sawi hian Bal Puraskar lawmman hi a dawng tawh a ni tih hi internet khawvelah te artificial intelligence ah pawh a lang tawh dawn a ni tih hi vawiinah hian a chhuanawm ka ti a, kan tarlang duh a ni. Tichuan vawiinah hian kan tih ve theih tunlai chuan kan inlawmpuina hi Thuziakah kan inlawmpui thin a, kei pawhin Lunglei West mla ka nih angin thuziak kan han hlan duh a, tichuan he programme tangkai tak mai leh a niawm tak maia All NGO College veng ten an han buatsaih thei te hi lawmawm ka ti a, veng chhuanawm tak an niin ka hria a, an Local Council te, yma te, MHEP te an chungah lawmthu ka sawi bawk a ni. Tichuan tunah hian chu lawmpuina keimah atanga ka tih theih ve chu ka lo hlan ang a, tichuan ka duh tawk dawn nia. Lawmpuina hi tihian kan ziak a, India ram chawimawina sang ber Pradhan Mantri Rashtriya Bal Puraskar 2025 i dawng hi ka lawmpuiin ka chhuang tak zet che ni tiin he lawmpuina hi kan hlan ange. Hello Hello Tunah chuan Pu Lalzuithanga Chairman LMC kha thusawi turin i lo sawm leh lawk ang. Awle hei khua tlai chak riau mai ni tlak phei chuan thlasi khua a thim zung zung mai chuvangin thusawi tur tam tak awm mahsela tawi te ka sawi ang a tin ah Thil sawi teuhna hun pawh kha a ni lo deuh bawk a, engpawh ni sela vawiinah hian hei kan lawm tlang a, niminah khan rawn haw phei ten tum mai mai a ka thin kha rim khawp a, chuvang chuan vawiinah a lo haw turin ka han in nawr deuh a, a rawn rem ti a tihian i khawtlangin lungrual takin kan han lo hmuak thei ta a. Bible-ah khan, Aw Bethlehem, Judai rama mi, Judai khawpuite zinga i te ber tawp lo ve, tih ang deuh khanin College veng hi Lunglei khaw chhung, Lunglei khawpui chhung vengah hian an te ber tawp lo a ni tih vawiinah hian kan hria a, kan hmu a, a lawmawm khawp a ni. Hei Esther Lalduhawmi hi ka ward, ward number thi chhunga awm a nih avangin ka chhuang hle a. Kan ward a ward councillor nih pawh hi a nuam ka tih phah em em a ni. Esther Hnamtei Pathianin duh tak leh danglam taka a buatsaih a ni a, hetiang India ram chawimawina sang ber The Pradhan Mantri Rashtriya Bal Puraskar chawimawina a dawng hi Lunglei Municipal Council chuan kan chhuang a, Mizoram leh Mizo mipuiten kan chawimawi a, Lalpan a pek talent ropui tak hi amah a chhungkua a Mizoram mipui ten kan chawi mawi a, ram leh hnam tan lo par vul zel sela tiin duhsakna te pawh kan han hlan a ni. Tichuan hei Mizo hian a naupang chu sawi loh puitling pawh hian han lar a, han hming than te hi i kan tlin rei lo thei khawp mai a, hei Zaithiam ho kaihruaiin kum thangkhat lian zet mai ka lo tei hawi ve tawh a, heng ka hmuh leh ka hriatah hianin lar te hi kan tlin lo hma thian chuvang chuan hei naupang te niin Pathianin talent ropui taka pek hi tiang hian a nu leh pa te leh amah promote tu midang tam tak te avangin tiang hi a lo thleng chho ta a, a dinhmun hi a sang em em a. Chuvangin Mizoram mipui, Mizo mipuite hian kan venpui a ngai dawn a, a nu mal chung atanga hetiang a thleng thei hi a lawmawm kan tih rualin a nu mal chung atang chuan a ngaihtuam lo va, nimahse lo thang lian zel anga a zirna ah te a lo than len chho zelna a hma lam eng tak kawng a zawh chho na hian Mizo mipui zawng zawng hian kan chawimawi danah te, kan enkawl danah te, kan kaihhruai danah te Fimkhur ila, ven pui ila, harsatna a tawh te pawhin sual pui zel ila, e, Lalpana talent a pek hi ropui taka a par chhuah chho zel theih nan a i tanpui zel ang u tiin ka han sawm cheu a ni. Harsatna tam tak a hma hian awm ve dawn mek zel a ni tih kha kan hriatpui a thain ka hria a. Chuvangin Esther Hnamte hian Pathian hmel ata malsawmna talent ropui taka dawn nasa leh zuala thangduang taka a chawi nun a, Amah leh a chhungkua leh khawtlang tena kan kan ram leh kan hnam timawi tur atana a par vul zel theihna turin kan zavaiin kan tanpui anga Lalpan vengin awmpui zel sela tiin Lunglei Municipal Council chuan duhsakna kan hlan a ni. Ka lawm e. Hello. Aw Pu Lalzui Thanga chungah kan lawm e. 20 Assam Rifles Commandant Jaswinder Singh Sena Medal wants to give a present to Esther Hnamte. Let give them a time. Jai Hind to everyone. It is a, on behalf of Assam Rifle, I congratulate Esther, her parents, society, and entire Lunglei. Thank you. It is a great privilege for us to be with her and see her performance. She has been great inspiring student in our school and from our side whatever help we can provide to her, we are there to her and best of luck for her future. Thank you being part of Assam Rifle and a small present on behalf of Assam Rifle. LCL chungah kan lawm e. Aw program kha tam tawh lo a thusawi kha pakhat chiah a awm tawh a chuvang chuan i lo inhawsan mai lo ila. Tunah chuan College veng yma aiawh thusawi turin KL Nunpuia i lo sawm ang. Awle, vawiina lo kal zawng zawng te leh hei kan official te leh Lunglei mipui te in zavaiin chibai kan buk cheu ni. Kei hi KL Nunpuia College Veng yma Vice President ni lai ka ni e tih kha kan sawi ni. Aw vawiinah hianin Lunglei in hetiang ang kan tawng hi a lawmawm a, Lunglei mai ni lo Mizoram ina hetiang kan tawng hi kan lawm hle a, yma College Veng te chuan kan chhuang tak zet a. Kan lawm hle a ni tih kha kan han sawi duh a, tin, hei kan President pawh Aizawlah Lengpuiah hmuak turin phei vang vang a, vawiinah an zingah a rawn haw ve a, chutiang khup chuanin kan chhuang a, kan lawmpui a ni. Vawiina ka rilru lo awm ta chu Lunglei leh Mizoram hmangaitute kan mi hrang kal hmasa te khan vawiin hun hi an tawng ve ta sela, an va lawm dawn em tih kha ka rilru a awm a, hetiang ang hun hmu thei a helai hmuna Eh, a tawngtu kan nih hi eh, a lawmawm hle in ka hria a. Eh, Estheri, ah, keini te nen chuan in nitin inhmuh kha kan ni a, an inte kan tal nasa a, eh, khatiang kha kan ni a. Hetianga a tih theihna tura a nu leh pa leh ah, a kal chhohna hian mi tangkai tak tak tam tak an awm a, eh, kan sawi vek seng lo vang a, khang ho te pawh kha an lawm ve ngeiin ka ring a. A kal leh zel na turah pawh duhsakna kan hlan a, College veng yma te chuan kan lawmpui em em a ni tih kha kan sawi duh a, a hre chiangtute zinga mi kha kan ni ve in ka hria a, an music video siam tan tirh dan vel zawng zawng te pawh kha mobile phone chhe deuh atanga tan te kha an ni ve a, khatiang khan e tunah hetiang ang India ram chawimawina sang ber mai an dawng thei hi kan chhuangin kan lawmpui tak zet a ni tih kha kan sawi duh a. UMA College veng aiawh in lawm thu te pawh kan sawi mipui lo kal khawm zawng zawng te pawn a hun lo kal leh zel tura i support in a tan i hmangai takin i ti zel ang u tih kha kan duh a, a nu leh pa leh a buaipuitute zawng zawng te an kal leh zelna tura duhsakna sang ber kan hlan e, ka lawm e. Aw, mimal hrang hrang khan Esther-i kha thil pek kha an hlan duh a, chu chu hun kan hawng lawk ang a, chumi zawhah vote of thanks sawi turin kan hruaitu kan sawm ang a, hun kan ti tawp dawn nia. Es, aw, Esi kha te kha lo, khawnge Esi kha? E aw. Hello. Naupang kum 14 hnuai lam program show hi kan buatsaih thin a. Kan first show ah pawh khan Esther Hnamte Ambassador ah kan hmang a, tun thleng hian a la ni a. Chuvang chuan han sawi lan leh tar lan kha kan han duh ve a, kan chhuang em em a. A zaithiam kan ti a, thu awih kan ti a, hmeltha kan ti bawk a. Tian lawmpuina Melhem Reality Show Ambassador Esther Hnamte, India naupangte chawimawi nasang ber Rashtriya Bhal Purashkar 2025 i dawng thei hi kan lawmpui tak zet che a, i kal leh zela turah duhsak nasang ber kan hlan a che tiin tah hian Chief Organizer Melhem Reality Show in hming a sign a ni. Aw pe duh dang kha kan awm chuan lo inring ila. Photo len atangin an rawn pe a, midang kha kan lo awm em aw? Kan MDM naute Esther Hnamte ina hetiang khawpa chawimawina ropui a chang hi keini MDM District Headquarters Lunglei te chuanin Kan lawmpui em em ni tih lantir nan he citation hi kan hlan e. Aw kan minmal gift pe duh tan kha chuan inah pawh khan a la pek theih reng tho a ni aw. Aw tunah chuanin lawmthu sawi turin kan hruaitu kha kan sawm ila nin a hun tawp thleng kha lo hmang tawh dawn nia. Lawm thusawi tur tam hle mai. Esther Hnamte in India ram naupang chawimawina sang ber a dawng hi kan lawmpui em em a. Kan programme min ngaihhlut sak tute zawng zawng chungah kan lawm hle a. Helai hmun phal taka min hmantirtu Pi Navneet Mann, Deputy Commissioner leh Traffic lam min buaipuitu SP Pu Ze Lalmuankima te chungah kan lawm a, heng bakah Pu Ti Lalhlimpuia bialtu mla, Pu Lalzuithanga Chairman Lunglei Municipal Council leh Pu Ke Lalnunpuia te hunserh min hmansaktu Upa Si Biakmuansanga, kan host thiam tak nula B Malsawmkimi, 20 Assam Rifle leh MAP Pipe Band te, Royal Nike leh Leitlang Lightning te, zpm Southern Headquarter thut phah helai kan thutna min hawhtirtu te, Hana Sound neitu te, tin lirthei lirthei thawhchhuahpuitu zawng zawng te leh he hun ngaihlua lo kal zawng zawng te, tin helai hmun Mizo Faith dawr kawt min mantirtu te chungah lawmthu kan sawi a. Heng bakah Lunglei mipui he hun min ngaihhlutsaktu zawng zawng te chungah Local Council leh All NGO College Veng aiawhin thinlung takin lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni e. Kum thar hlim taka hmang turin eng erawh kan program kan ti danglam leh lawk ang a, Estheri pa in thu kam hnih khat sawi tur a nei a, kan sawm leh lawk ang e. Awle. Hei vawiinah kan lawmna min lawmpui tura lo kal khawm mipuite hnenah khan hmasain lawmthu kan sawi a, lawmthu sawina tur kha kan inbuatsaih teuh amaherawhchu kan hun en khan thil han sawi teuhna hun a ni tawh lo va. Tawite tih hian kan ti ang a, a hmasa berin awm lo ata awm a dintu Pathian hnenah lawmthu kan sawi a, chuan hetiang dinhmun a thlen theihna tur hian a nu hi thawk rim em em a, a nui ka fak lo thei lo a, chuan sawi zawr zawr ang bul min tanpuitu a bik takin an hming he mite chiah hi ka lam anga lo ding hram sela. An tan kan chhungkua tan an pawimawh lutuk a, midang pawh tam tak an awm anga amaherawh chu a bul a root kan tih a bul tan tir te atanga min buaipui te te kha an ni a. Ah Pu David a Pu David Lalzawmliana te nupa an awm hmunah an din theih loh chuan ban phar tal sela tichuan TP Vanchhawng ni pawh kha a awm a chuan tlangval Hruaia ni pawh kha an buai khawp mai aw an ni te hian sawi ang khan Video te kan siam tawh a, a chanchin min hriat sak vek e, anni bul min tanpuitu an ni a, an chungah han lawmtu kan sawi a. Umm tichuan vawiinah hun tha ah Pathianin min pe a, hetiang hian ah a lawmna ropui tak mai mipui tan hun chep tak karah kan hunpui lai a ni a, chungah chuan min ngaihhlut sak em em a, ah a bul atanga tawp thleng a min tawlawmtute chungah khan lawmthu kan sawi a. Tin, kan sawi hmaih theih loh chu Mizoram mipuite Esther-i hetiang a nih theihna tur hian min support na hi tha em em a ni, sawi tur a tam mai. Tin, chutah chuan college veng mipuite video kan siam a kan sawi tel leh ṭal duh chu video kan siam zan hi chuanin kan status hi inang thla vek zel a nih chu. Chutiang khawp chuan a zaite min hlut sak a tan min lak pui thin a ni. Tin, College Veng VC te, Local Council te, All NGO te, LMC a bik takin an chungah lawmthu sawi tur kan ngah mai kan DC te, tin inbialtu mla zahawm tak Pu Tila Hlimpuia te na chinah khan ka chungchang kha rawn sawi hlek a ni hi kan thian chu kan ti ngam chiah lo nga bazar. BLTKP kan rawn bualpui thin kha a ni a, min hre chiang lo deuh te khan ka inhria a, nakinah ka chanchin te pawh kha chiang deuhin ka la hrilh dawn. Tichuan, Assam Rifles lam te, Leitlang Lightning leh Bullet Night te, Leitlang Lunglei Media te, Lunglei mipui min support zawng na zawng zawngah hian lawmthu kan sawi a, sawi hmaih leh sawi awm tak tak kha thil a awm ang amaherawh chu sawi ang khan Thil tam tak sawina hun a ni tawh lo va, chuvang chuan video te kan siam a nakinah ka tih angah khan kim chang zawk nen kan la ziak dawn nia. Awle kha kha kan lawmtu sawi theih ni se Esther-i leh a chhungkua te in zavai chungah kan lawm em em a ni tih kha kan han sawi a ni e. Awle Esther-i pa Marina chungah kan lawm e. Lunglei mipuite he hun hmin hmanpuia min ngaihhlut saktu zawng zawng te, Local Council leh All NGO College Veng Committee aiawhin tinlung takin lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni. Kum thar hlim taka hmang turin duhsakna kan hlan vek a che u, invaiin mangtha u le.